lo nuar tu kan chu nuar lawin lak kan tum chin don ni hi kan lak tur chu ni a eo ka khoi sim man ni andang hi lak tumang phải tục ôi awan ni sa thak ve he sa nuar lo la kan tum khan kum vek mai mak le mai tin he tiang te han pathian hin lo siam o mani nun dan tur tok te te in tian lo siam chu si a ang te hi anin ve na tura siam ni ngei tur ni thale mai ko vel thiam na hian pathian thuruk hi chu ai to chuak zo don lo ni ro pile mai thina